vek ule. A hmasain kum thar 2021 min hruai thlengtu Pathian hming chu fakin awm sela. Kan program hman tur hi ngaithlatu leh min lo thlirtu zawng zawng ten hlawk taka kan hman theihna turin duhsakna ka hlan a che u. Lo tawngtai ang u. Aw Lalpa kan Pa duh tak van ropui a mi vawiin hun lawmawm tak mai te min lo pe leh a, kum thar 2021 te min hruai thleng a, tun hunah hian Lalpa i thlarauin min chenchilh la, he Hope India channel hmanga rawngbawlna hi Lalpa nangin awmpuiin kai hruai la, tin vawiina Nangma thuchah rawn puangtu tur pawh nangin awmpuiin kai hruai la, he kum thar hian keimahniah theuh rah tha a lo chhuah a, Nangmah min hnaihtirtu a lo nih theihna turin mal min sawmsak la. Tin, chu bakah chuan Lalpa rawngbawlna ah pawh nasa zawka kan lo thawh theihna turin he kum thar hian rah tha a lo chhuah a, keimahni ah theuh i malsawmna a lo luan luh theihna turin kan nun te min rawn kaihhruai sak la a tir atanga tawp thlengin he kan inkhawm hi min kaihhruai sak ang che. Kan hun zawng zawng i kutah kan inkawl tir a, kan sual leh bawhchhiat te min ngaidam la, chu chu i Fapa Isua hmingin kan dil a che. Amen. Awle, in hmaah ka testimony ka sawi theih dawn avangin ka lawm hle a ni. Lalbiak Diki ka ni a, ka pasal chu Pastor Tawk Thanga a ni a, kum sangkha zakua sawmriat pakua August atangin mission hna hi ka zawm ve a, tichuan sangkha zakua sawmkua pathumah pasal ka nei a. Kan inneih hian kan pa hi Pine Hill Adventist Academy-ah zirtirtu, Principal, hna thawkin a awm a. Nimahsela rawngbawlna lama a tui avangin rawngbawlna lamah field-ah sawn a ni a. Chu bakah ramthim lamah te pawh kal chakna neiin a sawi thin a. Pastor nupui nih hi ka ngaihtuah leh ka tum ngai reng reng lo va ni a, mahse kan pasal ten rawngbawlna lamah an tui a nih si chuan kan duh emaw duh lo emaw kan zui ve a ngai a, chuvangin pastor nupui hi ka lo ni ve a ni. Tichuan, Arunachal lamah te min han sawn a, ramthim a ni a, Current te a tha lo em em a, tui te a harsa a, chuti chungin sikul kan han din chho ve a, nursery atangin class one kan din a, student kan nei tam lo a, mahse hostel te kan din avangin kan in ti chho ve tang tang a, harsatna nasa tak kan tawk a, mahse heng harsatna kan tawhna te hi Pathian min hnaihtirtu leh Pathian min duah min buan tamtirtu an lo ni. A chang chuan kan tawngtaina te, vawiin ni thlenga min chhanna kan hriat loh te pawh a awm a. Mahse, Rom bungriat chang 28 a kan hmuh angin, tin Pathian hmangaihtu amah a ruat anga kovate tan chuan an thatna turin engkimin a thawhsak hlawm thin tih kan hria. tih kan hmu a. Pathian chuan kan thatna turin kan chungah hna a lo thawk a, kan tawngtaina te min chhang thin a ni tih hi kan hria a ni. Chuvang chuan bang loin tawngtai tur kan ni tih hi kan inhria a. Chuan Pathianin kan tawngtaina a chhanna zinga pawimawh em em mai leh tun hnaia thil thleng ka rawn sawi dawn a ni. Nikum 2019 January Shillong-a kan awm laiin Guwahati-ah inentirin ka kal a. Tah chuan skin specialist hnenah ka zu inentir a, thisen chi hrang hrang test turin min lo ti a, chuan a test result chu ni thum hnuah i hmu ang min ti a. Tah chuanin ka haw chho leh ta a, ni thum hnuah chuan ka zu kal a, ka test result chu ka zu la a, doctor hnenah chuan ka kal ta a. Tichuan ka test result chu an en a, ah thil eng emaw negative pakhat kha chu a awm a, eng nge ni tih pawh ka hre lo a damdawi min chawh a, thla khat hnuai lo kal leh dawn a nia a tia tichuan ka haw ta a, damdawi chu kan ei a kar khat chiah ka ei a, a chak em avangin ka ei tawh lo va, tichuan thla khat hnuah chuan ka zu kal leh a, hnawih tur min pe a, tichuan i lo kal a ngai tawh lovang min ti a, Kei pawh chu lawm takin ka haw chho va, enge keimah khan fel lo awm a tih pawh ka hre reng reng lo va ni. Tichuan Mizoramah transfer kan ni ta a, ni kum kum tawp khan Adventist Hospital ah han kan in en tir ve leh reng reng teh ang tiin ka kal a, tah chuanin Doctor ka zurawn chuanin a nih leh hei i i natna vang hian doctor dangte i in entir tawh em min ti a, aw in entir tawh e Guwahati ah te ka kal a, Neighgreams ah te ka in entir a, ah chi hrang hrang ah ka kal thin tawh a ni ka ti a ni. Tah chuan doctor chuan SLE i nei nih hi min lo ti ta nih chu. SLE natna chu kan hre theuh in ka ring a. Tihdam theih loh a ni a. Ka shock em em mai a, khatiang natna ka nei a ni tih ka lo inhre ngai reng reng lo mai ni. Mahse doctor chuan lungngai reng reng suh. Hmanah pawh e nula pakhat hi SLE natna nei a ni a, a rei tawh a, tunah han pasal a nei a, fate pawh a nei asin tih kha min hrilh a ni. Mahse kha khan ka rilru kha a hnem reng reng lo, enge SLE tih chu chiang taka hriat kha ka duh ta a nih chu. Tichuan, ka chhuak a, ka haw chho va, Internet ka on a, ka en nghal ta a ni. Enge SLE hi a lo nih reng reng tih kha kan en ta a. SLE chu natna dam thei lo, enkawl dam theih loh. Kan taksa, kan immune system siam tha tu tur zawk zu attack zawk tu kha a lo ni reng mai a. Tichuan kan organs te kha a ti chhe thei a, kan skin te pawh a ti chhe thei a, chi hrang hrangin a thawk thei a ni tih kha ka hre ta a. Chuai miten an testimony sawi te kan han chhiar a, thenkhat chu kum nga hnuah te an thi a, thenkhat chu kum sawm hnuah te, thenkhat chu kum sawmriat te pawh an dam an dam a ni tih te pawh kan chhiar a. Khatiang natna ka lo nei ve reng a ni tih ka inhria kha mak ka ti em em mai a, ka rilru kha a na khawp mai a ka hriat tirh chuan chuan ka chhungte ka pasal leh ka fate hnenah khan ka sawi a. SLE ka nei a nih chu, kan ti ta a nih chu. An ni pawh khan phawk hru mai ni. Tichuanin kan tawngtai ta a ni. Kan tawngtai a e, a Pathian thu thu ni tih kha ka innghat tawp mai nih chu. Chuan kan tawngtaina te, kan dil thin a damna te, mahse vawikhat chu May thla vel aniang tun kumah khan ka tawngtai a nih chu. Tih tak zet hian ka tawngtai a, Lalpa tunah hian i kutah ka innghat tawp a ni. Ethel-i natna ka nei a, tichuanin nangin i duh chuan min ti dam thei a. A nih loh pawn ka dam lo a nih pawn thi thei reng ka ni tih ka inhria. Ethel-i nei lo mai la thi thei chu ka ni, mahse Ethel-i natna vang pawh hian hma zawkah pawh ka boral thei a ni tih ka inhria. Mahse ka nunna i kutah ka nghat e. Lalpa ka dil duh ber che chu khum betin rei tak min nat tir lovang che tih hi ka dil tawp mai nih chu. Tichuanin kan tawngtai tih tak zetin ka tawngtai a, tichuan Pathianin ka tawngtaina min chhang aniang ka tawngtai zo chu ka dam huai mai a, kha ka worried na zawng zawng kha a bo vek mai nih chu ka tia ka tawngtai zawh khan. Chuanin hun a lo kal zel a, he ka natna hian min bawr dar ta lo em em mai ni. Tichuan October thla a lo ni a, ih full check up neih hi a tha in ka hre tlat a, ka rilruah khan a rawn awm a ni. Chuan u tawka ka pasal hnenah hian ka sawi a, full check up hi Adventist Hospital ah kan ti thei tiraw, ka dil tawh tho a, kan zu ti teh ang ka ti a, aw ti ta che tha i tih chuan a tia ka zu kal ta a ni. Tichuan doctor Rinpui ka zu rawn a, i body full check up neih ka duh a ka ti a, tichuan gynae lam te min han en a, ah pap smear te eng eng emaw kan han ti a, tah chuan ESLE pawh hi test leh hrim hrim ang hmiang a ti a, awle tha i tih chuan test leh ila ka ti a, tichuan medicine doctor kha a va phone ta a ni. Hei chutiang ka tiang patient a ni a, eng hi nge test tur tih hi i min lo hrilh teh a ti ta a, chuan doctor nu chuan thorough check up kan nei dawn nia chuti chu a ti ta a, test tur zawng zawng kha a tha a tul zawng zawng kha a rawn ziak ta a, tichuan doctor chuanin hei hi kan ti thei lova, Mizoram a tih theih a ni lova, Calcutta chiah tih theih a ni a a ti a, tichuanin umm tihna tur hmun kha min hrilh a, ka han pan ta a, chuan ka thisen ten la a, Calcutta chuan an thawn leh ta a ni. Kar khat nghah ngai a, tichuan kar khat a lo nih chuan ih message ka dawng ta a, i result i rawn lam thei e an ti a. Ka hriat velah pawh ka han lam lo a, ah hriat kha ka chak vak lo a ni. A ni hnih hnuah chuan ka han lam ta a, tichuan Umm an thutna neiah khan result chu kan lak hnu chuan kan thu a, kan han hawng a, kan en ta malh malh mai ni, phek nga phek ruk vel kha ania result ringawt pawh. Tichuanin kan han en a, ka keu apiang mai kha negative kha a lo ni vek mai a, eng nge awmzia niang aw ka ti ta anih chu. Tichuain, A, ka en thiam lo aniang, a result hi ka hre thiam lo a ni maithei, ka ti ta, ka haw ta, ka chhungte chuan enge i result chu an han ti a, ui ka hre thiam bik lo, han en ve chhin teh u ka ti a, tichuan an han en a, an pa fa khan. Tikhan ani pawn, Ui hei a nu a ni tur zat hi 20 nia, nang chu i hniam vek test zawng zawngah khanin ka lo hniam ta vek mai nih chu. A nu i negative vek pakhat mahin positive a awm lo an tia. Ni e, khami kha ka hmu a, a dik nge dik lo ka hrethiam lo va, lawm tur nge lawm loh tur pawh ka hrethiam lo ka ti ringawt mai nih chu. Tichuain anmahni pawh chuan ehe a van mak em em an tia. Tichuan a tukah chuan doctor chu ka zu pan ta a, doctor chuan a result chu an en ta malh malh a. Tichuan doctor pahnih kha hmu turin min ti vangin an pahnih hnihin ka hmu a, ka result an en khan e SLE i ni lo tunah chuan i negative vek min ti ta nih chu. Pathian chu fakin awm rawh se, a ropui a ni kha tianga SLE patient kum khat nia ka inngai tawh. Khatianga Pathianin kan tawngtaina a chhang ka a ropui hi ka ti lutuk a, ka nunah hianin Pathian hi a va han tha tak em, a langin keimah hian a rawn awm a ni tih kha a rawn lang ta a, ka lawm em em a, rin ngam Pathian a nih zia hi ka hmu thei a ni. Psalm 34 chang 60 ah chuan, Mi felte chu an au a, tin Lalpa chuan A lo hria a, an mang anna zawng zawngah chuan a chhan chhuak ta a. Lalpa chuan thinlunga lungchhia te chu a hnaih thin a, rilrua inchhir apiang te chu a chhandam thin, a ti a. Kha chang kha a rawn lang nghal a ni. Pathian hian kan tawngtaina hi min chhang lo emaw kan tih lai hian min va han lo chhang nasa em tih kha ka rilru a rawn awm ta a. Kan chhungkua chuan kan tawngtai a, lawmthusawi tawngtaina kan nei a ni. Ka lawm zia chu a a sawi ngaihna pawh ka hre lo tawp mai nih chu Pathian tha zai kei engmah ni lo mi chak lo leh fel lo em em mai min khawngaih a ka tawngtai na hetiang a min chhang hi ka lawm a ni tih dam a ka awm hi ka lawm a ni Pathian ropui rawh se nangni pawh in program in problem neih zawng zawng te Pathian hnena in hlan chuan Pathian hian a hun takah chhang ang cheu tih ka ring tlat a ni. Chuvangin ka mang anna zawng zawng hi mi hnena sawi ai chuan Pathian hnena sawi hi a tha a ni tih ka hre chiang a, a practical a hmutu ka ni. Chuvang chuanin nangni pawn Pathian that zia hi in nunah lo tem ve turin ka rawn ngen che u a ni ka lawm e. Vawinia kan thuchah lo ngaithlatute zawng zawng vaiin chawlhni chibai ka buk a che u. Vawinia hian thu pawimawh tak kan zir ho dawn a, rei tak ka sawi dawn lo a, ngun taka min lo ngaihthlak sak turin ka sawm che u a ni. Vawiina kan thupui tur atan chuan i rawngbawlna kha hlen rawh tih thupui hmangin Pathian thu kan zir ho dawn a ni. Hmasain Pathian thu thianghlim i lo chhiar ang. Timothea thawn hnih bungli changa nang erawh chu engkimah fimkhur la, hreawm tuar la, chanchin tha hriltu lam hna thawk la, i rawngbawlna kha hlen rawh. A thu kan chhiar te Lalpan kan za tan malmin sawmsak theuh rawh se. Awle. Tihianin zawlnei chuan a sawi a, Pathian ina mihringte a hmangaihzia leh a lunghlu hmun tina awmzia tihian kan hmu a ni. Pathian chuan Kohhran tinah lunghlu a nei a, chuvangin khawvela sakhaw pawl hrang hrang awmte hi sawichhiain kan pawng hnawl ngawt tur a ni lo. Tiin vawinia hianin sakhaw pawl hrang hrang te kan velah hian denomination hrang hrang te an awm a, chung zingah chuan lunghlu tha tak tak Pathian tana lunghlu an awm a ni. Chung mite chu kan va sawi chhiain kan va pawng hnawl ngawt tur a ni lo va, Chung mite ko chhuak tur chuan Lalpan nang leh kei hi mawhphurhna min pe a, chuvang tak chuan chu mawhphurhna chu hlen turin vawiinni hianin min duh a ni. Wales ram thingtlang khuaah nausen pakhat chu na deuh maiin thih ngamin a na a. Chutia thih ngama a nat avang chuan. A nu chuan ruah sur hnuaiah a fa nausen tidam tur chuan doctor awmna chu a pan ta a, kilometer nga zet mai a hla a ni. Tichuan doctor hnen a va thlen chuan doctor khawngaih takin ka fa a dam lo a, Min rawn enkawl sak hram teh, min tih dak min tihdam sak hram teh tiin doctor chu va ngen a ni. Doctor chuanin a nih leh doctor koh man te rawn kal man te min pe thei angem tiin a zawt a. Chu nu chuanin thei lovang a ti a ni. Kha naupang kha lo damin lo seilian pawh lo ni sela, inhlawh fa chawpa lehkha zir tur a ni ngei ang tih kha rinhlelh rual a ni lo a ni. Tichuanin doctor chuan an ngaihtuah vang vanga a mihring nunna chu a hlu em mai a tiin ngaihtuahna an siam a, tichuan a hna in a tuar dawn bawk nia a hriat avangin a kal chhuak ta a ni an ti. Tichuan nausen chu theihtawpin a va enkawl a, Pathian khawngaihna zarah chu nausen chu lo dam ta. Hun a lo her zel a, chu nausen chu Lloyd George an tih England ram Prime Minister a lo ni ta daih mai ni. Chu a enkawltu doctor chuan ti hian a sawi a, Khatih hun laia nausen enkawl tura ka kal khan Wales rama mi ropui ber nunna ka chhan him dawn tih ka ngaihtuah phak reng reng lo, a ti a ni. Awle chutiang chu a nih avangin vawiinniah hianin Lalpan kan koah mawhphurhna min pe a, tih tur min pe a, chu hna chu thawk mai tur kan ni. Kan hnathawh hian awmzia a nei dawn em? Kan hlawhtling dawn em tih engmah kan hre lawk lem lo vang. Mahsela, Lalpan ti tura a duh che chu ti mai rawh. A ropui emaw, a hniam emaw, a hrehawm emaw khawi hmun pawh ni sela, Lalpan a koh che chu chhang la, i rawngbawlna kha hlen rawh. Chu chu vawiina kan mawhphurhna tur a ni dawn a ni. A eng ber chu nge kan hlen chhuah tur kan rawngbawlna chu ni ta ang le? Thenkhat chuanin fanau enkawlna kawngah te pawh mawhphurhna thuk tak kan nei a, mawhphurhna pawimawh tak kan nei a. Tin, thenkhat te chu hnathawk ho te kan nih thin avangin thawh hona ah pawh mawhphurhna kan nei. Tih tur kan nei a, tih loh tur kan nei bawk a. I rawngbawlna kha hlen rawh a tih hian kan hnathawh hona kawngah pawh hianin kan tih tur leh kan tih loh tur te hre chiang a, kan tih tur te that taka hlen chhuak zel tura beisei kan ni a. Tin, chhungkuaah chhungkuaah pawh mi pawimawh tak i ni a. Pa ina tih tur a awm ang, nu ina tih tur a awm ang, fa ten an tih tur a awm bawk ang. Chutiang chuanin chhungkua kan nih pawhin chhungkua kan rawngbawlna leh kan tih tur hi a awm a, chu chu ni hlen chhuak tura min duh chu. Tin, thenkhat chu khawtlangah khawtlangah te pawh rawngbawltu te, Eng emaw zat kan awm ka ring. Chutiang angah te pawh chuan khawtlang rawngbawlna ah pawh hianin tih tur pawimawh tak kan nei a, nangmah avangin khawtlang hi a mawi thei a, nangmah avangin khawtlang a mawi lo thei bawk. Thenkhat chu hnathawhna ah te pawh a niang chu, tiro, kan hnathawhna ah te rinawm Takin, thenkhat chuan contract hna te pawh an thawk ang a, a thenkhat chuanin thil dang eng emaw kawng dang daihin hnathawh te pawh an nei ang, sawrkhar hnathawk te pawh an awm ang. Chung ang te chu i lo ni a nih pawhin i rawngbawlna kha hlen teh khai. A engah chuan nge kan hlen ang le? Awle, Pastor te, Evangelist te, hnena a sawi a ni ngawt lo va, kan vai maiin hlen rawh a tih hnathawh tur kan Pathianin a min pek hi kan vai a ta a ni, kan chhang theuh tur a ni a, kan ta a ni. Khawvelah hian engvanga piang ve nge i nih? Engvanga lo piang ve ngawt nge i nih? Kan lo piang a, kan ei a. Hna kan thawk a, kan mu a, zingah kan tho leh a. Kan tawh ang ang hianin kan nung mai mai ni tam tak te hi chu ruahmanna pawh kan nei lem lo a. Tin, enge lo thleng dawn tih pawh kan ngaihtuah em em chuang lem lo bawk a. Kan nung mai mai a, upa tena changpat chehchhum an sawi ang mai a tih ang hianin kan tal ve mai mai a ni tam tak te hi chu. Awle kan Bible chhiar tak ang khan fimkhur a ngai a, hrehawm tawrh huam a ngai bawk a, chanchin tha hriltu lam hna thawh a ngai a, heng hi kan hlen chhuah tur te chu a ni. Chuvang chuanin rawngbawlna kawngah pawh hianin fimkhur taka hnathawh a ngai thin. Rawngbawltu thenkhat hi chu hreawm tawk bik riau a inhriatna te pawh hi a awm chang a awm thin a ni tiro. Thiante aia hreawm bik nia inngaih chang te awm thin a. Tichuan mi tuar bak tuar nia inhria te pawh kan awm ngei ang. Chutiang te chu an awm thin a ni. Chumi a nih avang chuan vawiinniah hian fimkhur a ngai a, hrehawm tawrh huam a ngai kan tih ang khan heng hrehawm kan lo tuar bik a lo nih pawhin chungte pawh chu kan huam a ngai a, chumi chu hlen chhuak tura koh kan la ni ta zel a nih chu. Lustra khuaah khanin Paula kha lungin an deng a, chutih lai chuan Timothea khan a lo hmu a. A ngaisang em em mai an rawngbâwl dan te leh an hnathawh dan te an en khan he rawngbâwltu minister hi a ngaisang em em mai ni. Tichuan an hna chu a zah bawk a, a lo puitlin hunah chuanin he hna hi ka thawk ve ngei dawn a ni tiin inhlanna fel tak a siam a ni an ti a ni. Awle Paula te hianin Efesi khuaah khanin rawngbawlna an nei a, an rawngbawlna hmun hi sumdawnna khawpui a ni a, Diani milem biakna a hluar em em mai ni. Thuhriltu bungsawm chang sawm pakua kan hmu angin tangka in engkim a si thlu a ti a. Chuvain khati Lai leh khalai hmun kha sum tam tak awmna a ni a, sumdawnna hmun a ni bawk a. Chu mi hmun ah chuan Paula te hian rawng an bawl a. Chuvangin sum chelekna hmun a ni a, Pathian ngaihsak lohna hmun a ni bawk a. Chuvang tak chuan Tirhkoh Paula chuan Lehkha a va thawn khan an awmna hmun a hriat chian tir a, aman a hriat chian em avangin fimkhur la, hrehawm tuar huam la, chanchin tha hriltu lam hna thawk la, i rawngbawlna kha hlen rawh a ti. Hei vang hianin fing taka awma, tuarchhel taka awma, rawngbawlna hlen tura fuihna a ni. Awle, Lalpan Kohhran a din chhan pawh hi hetiang ang taka thawk tura din kan ni. He kan khawvelah hi chuan helaia Efesi hmuna thil thleng ang hi a thleng reng a ni tiro. A neinung apiang chu an ding chang chho zel a, sum leh pa in eng kim a ti thei a. Tunlai chuanin misual kan tih te pawh hi suma intlan chhuah theih a nih chhung chuan sum hian ro a rel a. Thil an tisual hlei thei tawh mang lo. Khawkhatah hianin mi rethei te pafing tak ai chuan aa deuh pawh ni sela sum an neih tam zawk chuan miten an ngaisang a, an thu leh hla kha an bengkhawn tlat mai ni. Chutiang khawvelah chuan tunah hianin kan cheng mek a ni. Fimkhur te hi a ngai em em mai a kan rawngbawlna kawngah hian. Tum khat chu Assam field ah Haflong a kan thawh lai khan Hrangkhawl chhungkua tena min hrilh dan chuan Mizoram atangin thuhriltu pakhat a rawn kal a, a ti. Tichuanin helaia an milem biakna hmun ah hian milem pathian an lo dah kha a lo chhu bung a, tichuan a bunah chuanin cross a tar a, an ti. A ni ngaiah chuan ropui pawhin ti ang, milem. Pathian aia Kraws han dah te chu a ropui viau in a hria a nih ka ring. Amaherawh chu kha mi betu te kha an thin a rim ta a. Tichuan kha mi kha an zawng ta an zawng a, vuak hlum ve an tum a ni. Tichuan a tlan chhe zar zar mai ni an ti a ni. Awle, rawngbawlna kawngah pawh hianin fimkhur hi a ngai em em a ni tih heta tang ringawt pawh hian kan hre thei awm e. He chanchin tha hril tur hianin hnathawk tur hianin vantirhkoh te hi thlan an ni lo tih kan hriat a ngai. Vantirhkoh te hi thlan an ni lo a, mihring rilṭam thei, thil tisual ve rem rum thei, mitling lo, van mite mithmuah phei chuan Mi bawlhhlawh pawn chhe hnang khai ang chauh kan ni. Mahse chung chu Pathianin a rawn bawl turin min thlang tlat mai ni. Vawiinniah hian Pathianin duh ni sela chuan vana vantirhkoh pahnih lek pawh rawn tir sela, zan hnih khat lek chhung pawh hian khawvelah chanchin tha an hril zo daih tawh ang. An ti thei reng. Mahse vantirhkoh te hi thlan an ni lo a. Hla siamtun, hla mawi kan rem hun chuan angel var ten an hre phak lo vang. Aw van angel thianghlim sak ve theih loh hla mawi tia a lo sawi ang khan he hla mawi sa tur te chu rawngbawlna hlen chhuaktu te an ni dawn a ni. Awle, Kornelia hnena vantirhkoh inlar pawh khan Chanchin tha te chu a hre reng a, a hrilh thei reng ang chu tiraw. Mahse Petera thinchhe ve tak, a hun lai te phei chuanin Isua te pawh lo phat ve zar zar tawh kha. Mihring tlin lohna nei ve tho a kha a kawh hmuh a, savun siamtu Simona inah tuifinriat kamah tunah hian a awm a ni, va kal la. Va zawn chhuah tir rawh, a ti. Tichuan Petera chu an ko ta a, an va zawng chhuak a. Kornelia inah chuanin thuchah a va sawi ta a ni tih kan hria a. Tichuan Kornelia leh a ina lo awmte chuanin Thlarau Thianghlim an lo dawng ta, chhandam an lo ni ta. Kha kha vantirhkohte hna a ni lo va, hei hi keini lei mihringte kutah Lalpan a dah a ni. Philip-a hnenah khanin vantirhkoh a inlar pawh khan, Ethiopia mi hnenah khanin thu a sawi thei reng ang tiraw vantirhkoh khan, mahse phal a ni lo a. Ethiopia mi hnena kal a thu va sawi tur khanin Philip-a kha tirh a ni ngat mai ni. Chuvangin mi famkim lo, rilṭam thei, thil tisual ve rem rum thei te hi Lalpan rawngbâwl tura a koh te leh a thlan te kan ni. Kohhran dinna apiangah hianin member te chuan phur takin thuhrilhna hna hi kan thawk tur a ni a. Kan awmna veng a mite chu tlawh chhuak vekin an thlarau lam dinhmun chu hre vek rawh se a ti a nih chu. Zawlnei chuan, Chuvangin ringtu kan ni a, Kristian kan nih chuan kan awmna veng velah te hianin an thlarau lam dinhmun hi eng ang nge tih hi hre vek turin min duh a ni. Tum khat chu tlangval pakhat vanduai thlak takin a inawk hlum a. Rawngbawltu pakhatin a vui a, a vui laiin ka awm reng a ni. Chutah a thusawi ka rilrual a cham reng mai chu hei hi nia. Aw, he tlangval hian ka thenawm lawka inawk hlum si a, kei hi rawngbawltu helaiah ka awm tih hi a hre ve awm si a. Mahse, a rilru beidawng leh mang ang lutuk thlamuanna a hmuhna atan kei hi chutiang anga rawn tlakah chuan min ngai lo a nih dawn hi. Aw, ka van tling lo tak em! Ka rawngbawlna hna hi ka van hlen zo lo em? a ti. Ka rilruah hian la cham reng thin. Unaute u, vawiinniah hianin Eng ang takin nge kan rawngbawlna hi kan hlen ve le? I bul velah, in vengah, in khuaah, in thenawm a mite an thlarau lam dinhmun kha i hriat sak vek em le? I lawina kohhran a mite an ni lo a nih pawn, heng ang pawl hrang hrang mite zingah hian lunghlu tha tak. tak an awm a ni tih Lalpan min hrilh a, a zawl nei hmangin. Chuvangin sawichhiat ngawt tur a ni lo tiin min hrilh tlat mai ni. Tunlaiin hripui leng karah kan cheng a, naute te pawn an vei a, Kal thei awr awr chauh te pawn an vei a, chung te chu Covid Centre ah lak an han ni a, chutih lai chuan an nu ten tap chungin aw Mamte an tih an thlir liam ngawih ngawih mai lai te kan han hmu a tiru. Tin chu mai chu ni lo, he Covid 19 avang hian Mizoram ah ngei pawh thihna a awm a, tin hemi hri avang lo pawhin he period he hun chhungah hian mitthi eng emaw zat kan nei a. An chhungte chuanin an ruang dai kil an chak mahse an kil thei lo. Mittui nen thlanmualah minute li minute nga vel chauh te kha an hmuh theihna hun kha siam sak an ni a. Mittui tla chungin rilru na em emin in lamah te pawh an haw leh thin a ni. Aw, chutiang ang khawvel chuan tunah hianin min chiah piah mek si a. Chutiang ang a nih avang chuan vawinia hianin he nunna tui lo chik chhuak hi mihring hnenah i sem darh loh chuan Pathian hmaah thiam i chang lo ang a ti a nih chu. Chutiang anga mimang ang te, milungngai te i kiangah an awm em? Chung chu tlawh chhuak la, an thlarau lam dinhmun hria la. Chung mite hnenah chuanin tuinung lui, Krista hnen atanga rawn chik chhuak chu sem rawh, i sem loh chuan Lalpa in thiam a chan dawn lo che, tiin min hrilh a ni. Tin, thuhrilh vang te, Pathian thuziak sem avang te hian Pathian tana hriatpuitu kan ni ringawt lo, a ti. Thenkhat chu thuhriltu te pawh kan nia thu te kan sawi thin a, thenkhat chu a ziak sa sem te pawh kan awm ang, aw kan tih tur a ni. Mahse hemi a nih avang ringawt hianin Pathian fa kan ni ringawt lo a ti tlat mai. Kristian nun dik taka nun hi Kristian sakhua theh darh nana a tha ber chu ni a ti tlat mai ni chu. Kristian nun dan tur dik taka kan nun hian kan rawngbawlna hi kan hlen chhuah phawt chuan kan nun hi Krista nun dan dik tak nun dan tura a tih dik tak anga kan nun phawt chuan chu chu Kristian sakhua theh darhna tha ber a ni a ti tawp mai ni. Vawiin hian thui sawi thiam lo a ni maithei. Thil pek tur miten an neih ang kha i nei ve lo a ni maithei. Tin, thil chhiar tur sem tur pawi nei lo a ni maithei a. A ni lo leh TV kal tlang te, a ni lo leh YouTube ah te, a ni lo leh message kan tih thuthawn ang chi te pawhin i ti thei lo a ni maithei e. Mahse, nangmah hmutu i mihringpui te zingah khan Kristian nun dan dik tak kha han nun chhuahpui la, ring lo mite zingah a ni emaw, inchhungkua a ni emaw, i hnathawhpui te ah a ni emaw, khawtlangah a ni emaw han nun chhuahpui teh. Chu chu Kristian sakhuana thehdarhna hmanraw tha ber a ni a ti tlat mai ni. Tunang buaina manganna karah hian eng ang takin nge he rawngbawlna hi i lo hlen chhuah ve le? Kristian nun hniam lutuk hian a ti. Kristian nun hniam lutuk hianin khawvel nungchang aiin khawvel a ti chhe nasa zawk, Testimony Volume kuana phek 21 ah. Kristian nun hniam lutuk vawiin hianin Kristian te chuanin Krista kan zuina kawngah hian tih tur leh tih loh tur kan nei thin a, tiro. Chutiang ang tih tur leh tih loh tur kan neih te chu vawiin niah hianin i nun a hniam em avangin mite chuanin he khawvel tibawlhhlawhtu-ah hian an ngai thei hial zawk che a lo nih dawn chu mawle. Hawh u, kan rilru ngaihtuahna te hin sawr bing thar leh ila, rilru thar, thinlung thar Lalpa hnen atangin dil ila, he khawvel a tichhetu ni mai lovin he khawvel chhe mek tungdingtu kan lo ni a, Krista nun dan mawi tak par chhuah tirtu ni turin vawiinah hian kan inbuatsaih thar leh dawn lo ami? Chutiang tur chuan Lalpan a sawm che ni. Phai lamah te kan kal chuan dum uih tak tak karah lotus pangpar te chu mawi takin a rawn par kan hmu thin. Chuvangin khawvel ah hianin thil rimchhe tak tak kan hria a tiro indo thu te indo thu thang te kan hria a hrileng te kan hria a tin chumi chuan chumi chu a vawhlum a that mahni in that tih te a chi hrang hrang a politics ah te pawh inbeihna te pawh a nasa a a tam tul tul dawn he khawvel tawp leh uih tak karah hian Lotus pangpar mawi taka a lo par ang hian Lalpa tan mawi taka par turin Lalpan a ko che a ni. Vawiin hianin Lalpa kohna hi engtin nge i chhan dawn le? Kan rawngbâwl dan tur, kan hlenchhuah dan tur chu kan hre ruak ruak tawh maiin ka ring. Testimony volume kuana phek 23 ah chuanin Pathian khawpuia lut tur zawng zawng te chuan an thil tih apiangah Krista tel tir zel rawh se. Pathian beram no kawh hmuhtu an ni tur a ni a ti. Pathian beram no kawh hmuhtu an ni tur a ni. Kan thil tihna apiangah khanin Krista kan tel tir ve zel tur a lo nih chu. Krista tel ve theih lohna hmun reng renga chu hmun him a awm lo va. Chung chu ring lote tan chhinchhiahna a ni ang a, chung mite chuanin Jerusalem thar kan tih hi kan thleng ve ngai dawn lo, chu mi huang pawnah chuanin kal lo turin Lalpain min duh a ni. Enge kan hlen chhuah tur rawngbawlna chu ni ta ang? Khawvel eng in ni a ti. Khawvel eng kan ni a. Tlang chhipa khaw awm chu thu ruk theih a ni lo a ti angin keini hi khawvel eng chu kan ni. Tichuanin chu eng chu sem chhuak tur kan ni a. Mahsela eng i neih loh chuan eng kan neih loh chuan a sem chhuah thei lo. Keimahni hian eng a awm miau loh chuanin a sem a sem ngaihna a awm lo a nih chu. Chuvang chuanin eng hi sem chhuak tur kan ni a, eng tura koh i ni a, khawvel eng i ni. Vawiin hian chu eng chu i nei em le? Sem tur i nei em? Tin, chatuan rophum ruk kawltu kan ni. Chu chatuan rophum ruk chu mite hnena sem tur a ni a, ro tha tak mai a ni a, lawmna thuruk van lawmna Khawvel miten an hriat loh. Chatuan nunna ro hlu a tih a chu. Vawinia hianin a neitute kan ni a, chu chu midang hnena sem chhuak tura koh kan ni. I rawngbawlna kha hlen rawh a tih hian engtin nge i sem chhuah ve le? He hna hi Krista neitu zawng zawngte thawh tur a ni. Tirhkohte thil tih phek 100% khan a lo ziak a ni. A khawngaihna dawngtu kan ni a, kei heta hi ka awm e tiin vawinia hianin kan inpe thei ang em? Kei heta hi ka awm e i ti thei dawn em? Khawvel eng i ni a, Chatuan nunna rohlu, rothu ruk kawltu i ni a. Chu chu midang hnenah pe chhuak turin, Aw, kei heta hi ka awm e, i ti thei dawn em? Chutiang ti tura koh chu i ni a. Chu hna chu hlen turin Lalpan a duh che a ni. Kan inbuatsaih thei ang em le? Pathian tirh theih turin vawinia hian inhlan turin Lalpan min duh a ni. Kristian kan nih hrim hrim chuan sumdawng mi kan ni emaw, lo neitu kan ni emaw, eng mi pawh ni ila chanchin tha hrilh nan kha kan hnathawh kha kan hmang tur a ni tiin tihdam rawngbawlna phek 31 ah chuan min lo hrilh a ni. Chuvang chuanin doctor kan ni emaw, sumdawng kan ni emaw, lo neitu kan ni emaw, eng hna pawh thawk ila, kha kan hnathawh kha chanchin tha hrilhna atan hmang tura tih kan ni a. I rawngbawlna kha i hnathawhna hmunah khanin hlenin i inhria em le? Krista thuhretute kan ni a, kan hriat leh kan hmuh kan sawi tur a ni. Krista thuhretu i ni a, i hriat leh i hmuh i sawi tur a ni. I hriat ngai loh leh i hmuh ngai loh chu sawi ngaihna pawh awm lo a ni tiraw? Chanchin tha hrilhna lam hna thawk la, hrehawm tuar la, i rawngbawlna kha hlen rawh a tih hian chu rawngbawlna hna hlen tur chuan keimahniah hian Krista thu a awm em le? A awm si loh chuan sem chhuah ngaihna a awm lo a ni tiro. Kan hriat leh kan hmuh chin kan sawi tur a ni. Chatuan nghahfak phek 322 ah. Chuvangin mahni hmuh loh leh hriat loh sawi hi chuan awmzia a nei lo. Mumang ram ang chauh a ni. Vawiinne hian hmutu i nih a ngai a, neitu i nih a ngai a, a hretu i nih a ngai. Chu hna hlen tur chuan chu chu thil pawimawh tak a ni. Bible leh zawlnei thuziak te kan zir tlem a ni maithei. Kan hriatna pawh a thuk viau lo a ni maithei. Pastor i ni kher lo thei a, evangelist pawh i ni kher lo ang. Kohhran upa ordain, elder kan tih te pawh, deacon kan tih te pawh i ni lo a nih pawhin vawiinniah hianin tih tur pawimawh tak i nei tho mai. Hei hi lo ngaihtuah teh. Sipai huaisen leh raldo thang hlir awmna hmunah khan Sipaiah pawh la tang lo, ral pawh la do ngai miah lo kha. Tlangval sar tha veng vawng tleirawl te Davida chu a lo kal a, a rawn pen chhuak a, Lalpa hminga a tih tur chu a rawn hlen chhuak a. Lalpa ropuina puan chhuah nan hman a lo ni ta a ni. Kan hria a a thawnthu chu. Khatia Filistia mitena Israel mite an vo beh lai khan ral dona pawh la kal ngai lo leh sipai pawh la ni ngai lo kha. Lalpa tan an rawn pen chhuak a, Pathian ropui nan a ni kha Lalpan a hmang ta a ni. Vawiin hian i hriatna kha a tlem avang te emaw, i nihna kha a ropui lo nia i hriat avang te emaw khan mawhphurhna chang ta lo leh nei ta loah inngai reng reng suh. Lal Davida pawh khan a beram vian te ven tiang nen khan a lo kal a, chu hna chu thawk mai ni. Isua pawhin Dekapoli ramah khan missionary a tir a. Helaia a missionary tirh te pawh hi a nihna takah chuan Bible sikulah pawh la kal ngai miah lo an ni a, ramhuai pai tihdam mi pahnihte kha an ni. Isua sermon pawh an la ngaithla tam lem lo. A thusawi tlem te chauh an hria a. Nitina Isua'n a zirtirna kha sawi chhawn tur pawh an hre lem lo. Mahse an kal tawp mai ni. Kristan thu a sawi a, Pathian thil tih theihna kha an hmu a, chu an hmu a, an nei a. Anmahni nunah khanin chu chu an hrilh theih awm chhun chu ni. Ramhuaina a tihbuai mang ang em em a, anmahni inchan chhuak thei si lo an awm laiin Kristan a rawn chhan chhuak a nih kha. Tihdam an lo ni ta a, an nun a lo danglam ta. Chu zawng chu ni an hriat chu thil thar leh thil tam Bible hriatna thuk pui pui leh zau pui pui an hre lo, chhui pawh an chhui thiam lo. Ramhuai man ve mai khan ni. Mahse an lo dam ta si a, chumi anmahni practical experience an nun a awm a chu miten an han hmuh khan a hnial theih loh. Isua'n tih tur a tuk chu an rawngbawlna chu an hlen a. Dekapoli ram zawng zawngah khanin chu chanchin tha chu a lo darh ta a ni, a ti a ni. Chuvang chuan vawinia hianin ramhuaina a chhuahsana a lo thianghlim ta ang khanin Lalpa hmanraw thianghlim kan ni tur a ni, a ti. Testimony Volume kawna phek 20 ah chuan. Chuvang chuanin ramhuai manin a a ramhuaiin a kha pa kha a chhuahsan ta ang khan a lo thianghlim ta a. Chu tiang chiah chuan keini pawh Lalpa hmanrua thianghlim ni turin koh kan ni. Chumi a mi kohna leh a mi sawmna chu i chhang dawn em? Isua thupek chu kal la. i chhungte hnenah missionary ah va tang rawh a ti a ni. Missionary a kan tanna hmasa ber tur chu kan chhungkua ah hian a ni. Mi thenkhat chuan han piangthar a ram hla tak an han vei ngawt mai a, a ni lo. Tichuanin an pianthar chuan an inchhungah, an nunah, an tawngkamah, an chezia khan a lo lang ang a. Tichuan an inchhung chuan missionary field a lo ni phawt ang a. Chuta tang chuan an thenawmah a kangkai ang a. Tichuanin an vengah, an khawtlangah, tichuanin ram pumah, ram hranah te pawh an kal ve ang. Chu chu Isuan ti tura min kohna leh missionary tur atana min tihna chu ni. Vawiin hian i rawngbawlna kha i hlenin i hria em le? A nunah khan Krista a lo che tih kha miin an hmuh chuan mite chuan an ring lo thei lo reng reng mai ni. A hma chuan ramhuai pai bawraw taka che thin a man be hleih theih loh miten an hlauh a samthur be bu Mengrang ruau te pawh a ni ang chu. Mahse a nun leh a pian zawng zawng kha lo danglam ta. Chutah chuanin miten an ring lo thei lo. He Krista nena an inzawmna, an intawnna testimony hi tuman a hnial theih loh. Hei hi ni nang pawn i neih ngai chu. I neih a ngai a, i sem chhuah a ngai bawk a. I sem chhuah dawn chuan i neih a ngai. Chu chu chumi practical experience kan tih Kristian kan ni a, Krista nena kan inzawmna, kan nuna dai hriat tak mai hi chu khawi college emaw university emaw khawi seminary ah mah zir chhuah theih a ni lo. A text bu a awm ve tawh lo a. Chu chu Krista nena kan inzawmna, nuna neih thlarau inzawmna chu a ni. Awle, nu leh pa te tan tlem han sawi tel ka duh a. Psalm 27 chang thumah hian, Fanau te hi Lalpa laka kan rochan a ni a, ril a rah hi a lawmman min pek a ni, a ti. Kan fate kan enkawlna kawngah hianin, ah, Kan mawhphurhna hi hlenin kan inhria em? Naupang kaihhruaina bu phek 60 pakua chuan kum sarih hmaa an thil zir ang tluka nungchang siam tha thei hi a hnu zela an zir atangin a awm thei tawh lo a ti. Kum sarih hma zawng thangngul hetia duh duha thangthleng kamtu tena an kuai kul anga naupang hi kaih kul theih An nih laia i zirtirna kha kum sarih hnu lamah an dam chung pawhin heng aia zirtirna chance tha hi a awm lo a ni tih tah hian kan hmu thei a ni. Tin, phek 70 ah chuan an duh zawng leh chak zawng apiang neihtir phal suh u ti. Vawikhat chu pa pakhat hian ti hian a sawi. An fapa kha a duh apiang mai a leisak thin thu a sawi a. Chutih lai chuan an fapa chu a duh loh zawng ang takin a awm a, mahni leh mahni a lo intihlum ta a ni an ti. Chutah chuan a pa chuanin aw kan fapa hi a duh zawng apiang ka leisak thin a, mahsela a duh zawng hi ka lei kim thei lo aniang a tiin a sawi a ni an ti a. A khawngaihthlak khawp mai turu. Hei an duh zawng leh an chak zawng apiang neih tir hi phal loh tur a ti tawp mai ni. A tlai khaw hnuah hianin chutiang te chu kan hre ve palh thei a ni. Awle, Napoleon-a mizia kha a naupan laia a thil zir Indona a hnehtu nihna te, sipai lem a tan te, khati khanin thisen chhuah lem te kan ti ang chu. Khang zawng zawng a naupan laia a inkhual te lemna leh a zir thin a kha. Ziaktu chuan ti hian a ti a, khatih lai khan thisen chhuahna chu a intan daih tawh a ti a nih chu. Chuvang chuan naupan lai thil zir hi a van pawimawh em tiro. Naupan laia zirtirna tha dawng chu han bo ve thin mahsela, Setana salah te lo tangin kawng dik lo te lo zawh ve thin mahsela an lo harh chhuak leh ang tiin helaiah hian zawlnei chuan min lo hrilh a ni. Josefa pawh a naupan tet laia a pa in a zirtirna kha Thlemna hau tak zet mai a tawh lai pawhin a takin a hmang thin, a ti. Chuvang chuanin naupang Tereuhte an nih laia zirtir hi a van pawimawh em? Voltaire-a kha kum nga mi lek a nih laiin Pathian a awm lo tih kha bai hat tlak tlak mai a. Tichuan a rilruah Pathian a awm lo a ni tih kha a lo nghet tulh tulh ta mai a. Isua Krista zuitu kan tih Kristiante mi tam tak hruai botuah a lo tang ta a ni. Vawiinne hian nula tlangval te u, chhungkua te in din dawn a nih chuan ruk ruk hian bul tan suh u. Hei hi i rawngbawlna i hlen chhuah tur chu ni. Awle, nu leh pa ten kan hriat leh atana ka sawi duh chu naupang bulah hian in rawngbawltu in pastor te, In evangelist te, in kohhran upa te hi sawi chhe ngai reng reng suh. Rawngbawltu kha i fa ten an ngaihnep tawh chuan khawiah mah piantharna an hmu hlei thei tawh thin lo. Chu chu a nih avangin tha ve deuhin an awm ang a, an thlarau nun erawh chu a ro em em mai dawn a ni. Anmahni thuchah hrilha, tawngtai saka, an puala sermon siama Mittui nena thahnem ngai taka hrilhtu tur engah mah an ngaih tawh loh chuan i tan khu a tlai tawh tihna a ni. Chuvang chuan vawinia hian kan hriat tur pawimawh em em mai chu enge ni nu leh pa te pawn kan tih tur nia, thalai te pawn kan tih tur enge ni ang? Lalpan min koh chhan ang tak hian kan nung em? Chutiang anga miten an nun an lo hman a, tirhkoh Paula'n a sawi ang hian, Intihsiakna tha chu ka hlen ta, intlansiakna chu ka zo ta. Lalpa ngaihtuahte fel tak chuan chumi niah chuanin min pe dawn a ni, a ti. Chu lawmman ropui tak chu thlir a. Intihsiakna chuanin chu tirhkoh Paula chuan lawmman chu a tan dahin a awm a nih thu te min lo hrilh a ni. Vawiinne hianin tirhkoh Paula pawn a sawi theih chuan nang leh kei kan rawngbawlna tura Lalpan min pek kan hlen chhuah phawt chuan felna lal lukhum chu ka tan dahin a awm ta kan ti ve thei dawn lo a mi? Chutiang ti thei tura koh chu kan ni a, sawm chu kan ni bawk a ni. Rawngbawlna hlentuten leh thawkrimte chuanin lawm takin Krista chawlhna an chang ang a, Lallukhum ropui ber mai, hnehtu Lallukhum chu Vana Isua ka hmuh hunin kei pawh ka khum ve ang tia hla siamtun a lo sawi ang hian vawiin hian rawngbawlna hlentute chuan Chu lal lukhum mawi tak mai, Tirhkoh Paula'n felna lal lukhum chu ka tan dain a awm ta a tih ang khan, i rawngbawlna i hlen phawt chuan Lalpan i tan a dah ve dawn. Rangkachak tingtang te tumin, darthlalang tuifinriat kamah te chuanin rangkachak tingtang te chu kan per ang a hlim takin Mosia hla leh Beram no hla chu kan sa dawn a ni. Aw, he khawvela harsatna te, lungaina leh manganna kan tawrh thin te, Krista rawng kan bawlna avanga hreawmna, mittui tlakna kan lo tawrh thin te hi. Chutih hunah chuan ngaihtuah chhuah pawh tum ila ngaihtuah chhuah tur awm tawh dawn lo. Vanram nawmna leh ropuina leh mawina chuan chung zawng zawng chu hliah khuh tawh dawn a ni. Chu chu ni Vohbik chawimawina lal lukhum a tih a chu, chu chu i tan dahin a awm alawm. Vawinia hian hnehna hla mawi chu Mosia hla leh Beram no hla chu i sa ve thei dawn lo ami? Chutiang ang sa tur chuan Lalpan min duh. I rawngbawlna i hlen phawt chuan Lalpan tih tura a tih che hi i nun chhuahpui phawt chuan Ti tura a tih a koh ang che a, i nun i hun i hman phawt chuan chu lawmman ropui tak chu i chang ngei ang. Chuvang chuan chu lawmman chu i tan dahin a awm a, chu lawmman chu la ngei turin lo inbuatsaih ang che, i rawngbawlna kha hlen rawh tiin Lalpan min sawm a ni. Kan za tan Lalpan mal min sawm sak theuh rawh se. Amen. I lo tawngtai ang u. Lalpa duh tak min hmangaihtu van ropui a mi, i mi awmpuina te, kaihhruaina te leh venhimna te kan dawn zel avangin i hnenah lawmthu kan hrilh a che. Tuna kan hun rawn hman tak zawng zawngah khan i thu ropui tak tak te leh hla mawi tak te kan ngaihthlak tak te zawng zawng kha nangin mal min rawn sawmsak la. Kan thinlungah nangin a han ti nungin thlarau lamah malsawmna nasa tak kan neih theuh theihna turin nangin min rawn awmpuiin mal min lo sawmsak ang che. Chuan kan hun hman tawh zawng zawnga min kaihhruaina lawmthu kan hrilh che a, kum thar 2021 te min hruai thlen leh vang pawhin hnenah lawmthu kan hrilh che a, tichuanin kumin kum thar te hi kan zavai atana Malsawmna leh kum tha a lo nih theihna turin min kaihruai min awmpuiin min veng him ang che. Kan program la neih leh zelna turah nangin min awmpui a, min kaihruai zel turin chung zawng zawng chu kan sawl ngaihdamna te nen i Fapa Isua Krista hmingin ka rawn dil a che. Amen.